Kan channel ah kan lo lawm a che u. Awle tunah hian Tuichang Constituency Tuichang North Block mna fuam chhunga Deputy Chief Minister ni bawk Pu Tawn Luia hmalakna hrang hrang thlir ho na hun i lo nei ang u. A hmasa ber atan chuan Tualte Village hmalakna i lo thlir ho ang u. Tunah hian Tualte Tomato Processing Unit hmunah kan awm mek a, hei tilai hmun hi Mizoram sorkar mnf rorelna hnuaia Pu Zoramthanga kaihhruai hnuaia SEDP infrastructure atanga kan hmuh a ni a, kan sorkar min tanpuina kan lawm khawp mai a, chumi nih rual chuan hei Pu Tawnluia bialtu mla tha deuh mai kan nei a, tomato chin lamah hma min lakpui nasa em em a. Ketchup hi lawm takin duhsakna sang ber nen ka ti vel che. Tunah hian kan pu Pu Tawnluia hma min laksakna avangin hei Tualte khuaah inthiarna thianghlim tak siam a ni a. Tin helaiah hian volleyball court chhun zan zawma khelh theihna ah Tualte khua tlangin kan han nei bawk a. Tin helam kan playground lamah hian retaining wall tha takin min siam sak a tichuan a sirah hian footpath mihring kalna tur felfai tak min siam sak Awle tunah hian lei pawp zau lamah kan kal phei a hei hetia kan hmuh ang hian tui khuah lian deuh mai kan han hmu a. Awle tunah hian rial den zauah kan awm a tomato ching tu puala tilai hun hi kal kan ni a hei tunah hian tui haw tur tur hi kan hmu ang a hei hi community farm pawn tomato chawmna tura horticulture kal tlang a kan bialtu mla deputy cm Pu Tawnluia ana hma min lakpuina a ni a water solar pumping tui pump na tual te khuaina kan ei ber tui pump chhohna a nia tunah hian khaw hnuai fe ah kan awm a khaw chhung chu ti han en ila tower ding luah mai a hemi zawn ah hian kan pump chho a ni hei hi kan pump theihna bulpui ber chu kan bialtu mla kan deputy cm Pu Tawnluia ana hma min lak puina avanga he thil hi rawn piang chhuak a ni a. Aw tunah hian tomato kumina kan theh thar kawng laiin tunah hian JCB in hna a thawk mek a. Heng sanction kan hmuh theihna tur hian Deputy CM min bialtu Pu Tawnluia thahnem min ngaihpuina avangin tunah hian tomato kawng kawng thar laih mek a ni a. Chawngtlai khua hmalakna te i lo thlir ho leng u. Helai khawpui Tran Museum hi Deputy Chief Minister Pu Tawn Luiana Ralban atanga min pek a ni a. Helai khawpui Tran hi tlawhtu kan tam em em mai a, khualkhua hmun hrang hrang atang tlawhtu hi kan ngah lutuk a. Helaia museum thil chi hrang hrang dahna tur min han siam sak hi Chawngtlai mipui Kan lawm em em mai a. Awle, tuna kan dinna hi Nikuala hriat rengna lungphun a ni a, Chawngtlai Vengpui veng chung lama awm a ni a. He lung hi Mizo Historical Village Chawngtlai te chuan kum 2016 bawr chhoah khan a lungphun kan phun tan a. Mla inthlan dawnah khan Pu Tawnluia'n min rawn enpui a, tichuan a campaign laiin min rawn hmuhpui vek a, e theihpatawp kan chhuah tlang ang a ti a, tichuan helai bialah kan thlang tling ta ngei a, tichuan a thutiam angin helai hi khawchhuak intawhkhawm nan kan han hmang pah nghal bawk a, chutah ringawt pawh chuan cheng nuaih sawmin min pui ta a, tichuan ropui takin kan puitlin thei ta a ni. Tichuan saw kan ep chiah sawn nikuala tung chaw kan ti a, saw saw eh kan han sa a, helai hian Pu Lalzirliana'n eh nuaih li In bul min han tan pui leh a. Aw, tunah hian Deputy CM Pu Tawnluia hmalakna kan fang ho dawn a ni a, hei Chawngtlai phai veng a min lo thuamna kan thlir ho dawn a ni a, tunah hian phai veng kawn tupu Pu Zaithansanga kawt thleng tlai phei hi flooring a ni a, tin a thlangah hian road side bazar a awm bawk a ni. Tichuanin he tlaiah hian leng hnuai a la awm leh a, chutah chuanin MHEP in sakna te a pe bawk a, tin saw ti laiah chuanin ih tuikhawlna tanky a pump na tur min siam sak a chawngtlai khua te hi kan lawm hle mai a, chutah chuanin tunah hian function in a awm tawh a ni tih kha mipui te kan han in hriat tir duh a, tin phai veng tu ih vengpui inkar kawng hi tunah hian black top tha deuhin a kal tawh a, cheng nuaih 38 chho man vel a ni a. Hei kan hmuh angin helai GI Wear inzam vak maia hi tunah hian Deputy Chief Minister Pu Tawnluia'n Chawngtlai khua Sap thei ching duh in 101 te tan min pe a, a man ringawt pawh hi cheng nuai 33 leh 30 a ni a, kan za vai dawn a hi. A Chawngtlai khua economy thut bul atana thil pawimawh lutuk mai kan mamawh leh kan it em em mai Deputy Chief Minister in helai pawh hian min han tihsak leh a. Tum Deputy Chief Minister Pu Tawnluia hnen atang hian revamping cheng nuai thum 50 Historical Committee te hian kan hmu hlauh mai a, Historical Committee te a chungah kan lawm em em a, chu mai ni lovin Chawngtlai mipui te leh a tlawhtu ten an ngaihmawh em em mai Deputy Chief Minister bial ngaihsaktu heti taka min hlutpuitu sum leh pai tam tak senga Min ngaihsak a, min thawmsaktu kan nei hi kan lawm tak meuh meuh a, a chungah lawmthu kan han sawi a, hei kan hmuh ang hian ti hian rod leh cement banin fencing hi helai tlang hi tihchhuah vek a ni e tih kha kan han sawi duh a ni e. Hmun cheng khua hmalak nei lo thlir ho leng u. Hei kan bialtu mla hian thil nasa tak hmun cheng khaw tan min tihsak a, hei tuna kan awmna tanky ang te heng te hi min tihsak a, yma hall han tih ang vel te chuan pavilion han tih ang vel chuan khaw eh khaw chhung khaw chhungah hianin ah inkalpawhna hrang hrang diak te alo awm thin a chung te pawh chu P C C flooring hmangin min tihsak bawk a chuan tui connection hi in tinah min pe vek bawk a min fit sak vek tawh a chuan pipe te pawh hi a thar min thlak sak a ai lianin hei tunah chuan tui kan hniang hnar a chu bakah hma lakna hrang hrang ah a la tam aw yma hall yma hall te min tih sak a chuan B N R B N R hall hi ah min chei that sak bawk a sub center sub center kan la ni pha lo health clinic kan nia chung te pawh chu current te wiring engmah awm lo a nia bathroom ang te tui connection ang te tui dah khawlna ang te. Khang te kha Health Clinic Centre ah min rawn pe bawk a, chu bakah thawktu te pawh min han pe a, Health Worker te chutah kan khaw chhungah hianin Health Worker, Helper ang te pawh kha mi a laksak a, kan lawm hle a ni. Umm awle kei hi hmun cheng khua leh tui ka ni a hei kan mla pu tawn lui zarah ti hian thil connection tha tak mai kan nei a ti hian a haw tar tar reng thei mai a chuan ti hian ni leng pawn awn ila a haw dawn a ni chuan 24 hours in a haw tawp tihna a ni maw nileng in a haw tawp nileng zan pawh pawn awn ila ti hian a dir char char a kan lawm hle mai ti kha kan sawi duh a ni maw aw awle a lo awm e. Aro village hmasawnna i lo thlir ho ve leng u. Hei keini Aro khua hi Tun hma ti mai ang kum hnih kum khat kal ta vel atang khan tui hi kum khat hma lam vel kha chuan tui hi kan harsa khawp mai a, thalah te hian heng lai vel ami te hi ramhnuai mi te hi tui chawi ngaiin kan awm thin a, amaherawhchu chu Sanghnih 18 election a mnf te han sorkar hnu khan min bialtu Pu Tawnluia Deputy CM zarah Aro khawtlang hian tui lamah hian harsatna kan tawhna te kan thlen a, a ni zarah eh tihian hei sum tam tak sengin solar pump te min siam sak a, tin chu mai bakah hei in tinah connection te eh min neih sak a, chung avang chuan Aro khawtlang te tunah chuan tui lamah hian kan hniang hnar em em a, Mizoramah chuan Aro khawtlang hi tui hniang hnar ber te pawh kan ni tawh hial awmin a hriat a ni. Tin, eh helai solar pump mai bakah hian Khawzawl tui pump hi tui chang hi eh a pipe hi min verh sak a, min rip sak a niang chu ber a na. Chu chu tunah hian tui harsatna kan neih kawngah te min chhawk em em bawk a, ama zarah liau liau Pu Tawnluia Min bialtu Deputy CM Pu Tawn Lui zar liau liau a ni tih kha kan sawi ve duh a ni e. Aw hei mnf sorkar Pu Tawn Lui zarah kei a ropa chuan tui nuam takin kan nei ta a, hei mahni lung ngeiah thleng te kan han sil thei ta ni hian a lawmawm hle mai e. Awle hei tunah hian kan awmna hmun hi Aro village khaw chungah kan awm a hei tuna kan hmuh hi cluster PHC department in an siam a nia khilai aw helaiah hian tanky a awm a aw reservoir a awm a hei hi PHC department in JJM Scheme hnuaia Aro khua chhungkaw tin te hnena a thlawna tui an pekna hmanrua a ni a helai cluster hi. Tichuan tunah hian JJM hnuaia PHE department in Aro khaw chhung in tinah a thlawnin tui connection an pe a. Cluster hi hmun hnih hmun thum a hei chu chhungkaw pathum paruk pakua chhungkaw pakua cluster a ni a. Hei helaia In sak mai tur ni awm tak ah te pawh hian hei eh tui connection hei ti hian kan hmuh ang in heng te pawh hi inchhungah eh. Insilna, inbualna, thleng silna, inchhung mamawh zawng zawng heti atang hian ti hian. Khua hmalak nei lo thil ho ve lo. Hei mnf sawrkhar hnuah min hmangaihtu, min bialtu Deputy Chief Minister in kan khua nasa takin development min rawn pe a. Hei helai kan awmna lai hi khual en kawn lai a ni a. Hei heng lai kawng te hi a hma chuanin engmah ni lo a diak phei em em mai a ni a. Tihianin PCC flooring in min tih chhuah sak vek a, chuan side drain min tih sak bawk a, a tluan chhuak vekin khual enah hian hmasawnna kan hmu ropui khawp mai a, hei chauh lo pawh hi Pu Tawn Luia Deputy CM a hmalakna khual enah hianin a fak lo hi kan tlem khawp mai ang tih tur hi a ni a, hei he lampangah te pawh hianin a Hei lungrem phei a retaining wall thui lutuk tak mai a Congress sawrkhar lai pawh kum sawm an sawrkhar pawh an siam theih loh kum nga pawh kan sawrkhar hmain tiang hian kan khawpa kan ti mai a tiang hian min rawn tih sak a kan lawm khawp mai a lawm thu sawi sen loh hi Pu Tawnluia chungah hian sawi kan ba a ni khual en khawtlang te hian. Kan hmuh ang hian tunah hian khual en yma hall hmunah kan awm a, hei hi a tir te kan sawrkhar tir phawt atang khan kan pu Deputy CM Pu Tawnluia'n bul min tan sak a, hei tiang hian kan sa uaih tawh a. Tuna kan awm leh hi Khualen khua insawmruk vel chawmtu tur tui lakna tanky reservoir a ni a, hei a lai hawlh tlang hi feet 30 vel a ni a, lian tha hle mai a thuk zawng hi feet 20 vel a ngaih a ni a. Tichuan heta tang hei hi tian an lut thla a, tichuan khawchhungah an sem chhuak leh ta a. Mizoram sorkar Pu Zoramthanga kaihhruai mnf Ministry hnuaiah Tuichang bialtu mla Deputy Chief Minister zawm tak Pu Tawnluia PHC Department enkawltuin helai bial chhung khualenpui te Hniak hnar taka tui an neih theihna tura a ruahmanna leh a hmalakna ah he reservoir lian tha tak mai khawpui lian thenkhat te pawh han chawm pha thei tur hial a ngaih a lian hi khual enah ti hian dah a ni ta rup mai a.